Tin, he Dungtlang lal hnuhnung ber Pu Vanpianga nimin dar 11 leh a chanve Burma sana ah chuan dar 12 leh a chanve khan Tahan Satawm vengah an chenna inah min boral san a ni tih kan hriat ang khan vawiinni a vuina hun tukin zingah hian Satawmah hun an hmang mek a. Tichuan keini Dungtlang khua a lalna hnuhnung ber te pawhin thlahna hun Branch yma kaihhruaina in kan han hmang ve dawn a ni a. Kan hun hman dan tur tlangpui ka han sawi lawk ang a. Pu PB Rosanga'n lal a nih dan te, a lal hun chhung te leh uina thu chah te a sawi ang a. Chumi a sawi zawh chuan sunna hun Kan zavaiin ina awm te pawh a thei thei kan lo ding ang a, tichuan MUP ten dar khuangin an thlah liam ang a, chumi zawhah chuan tawngtaina hun ka hmang ang a, tichuan kan lal hnuhnung ber Pu Vanpianga kan thlahna hun chu kan duh tawk dawn a ni. Tunah Pu PB Rosanga kan Senior Adviser Pu Vanpianga chanchin te sawia uina thuchah min sawisak turin ka lo sawm e. Dungtlang Lal pasal tha Upa Vanpianga chanchin. Pu Vanpianga hi Dungtlang Lal Rozika tupa Lianbura fahming koh a ni a. Kum 1937 March ni thumah a lo piang a, a pu Vanzau Lalin Vanpianga tiin a hming a sa a. Unau hmeichhia panga leh mipa panga an vaiin 10 an ni a, a upat dan intawtin kan sawi ang e. Pakhatna Vanpianga, pahnihna Vailawma leh pathumna Tlang Thangliani leh palina Kapthuami leh pangana Lalthanzami Hlimen, parukna Kapkimi Tingsai, pasarihna Rev. Doctor Vanlalhnema, Rangoon, pariatna Rev. Lalsawichhunga, Tahan, pakuana Hrangtinlawra leh sawmna Tumsangi leh kum 1960ah Pu Manliana leh Pi Rualchhingi te fanu Khuangthing nula hmeltha Ralveli nen Rev. Khual hnawka kut suiin Dungtlang khua an inlei a, fanu pasarih leh fapa panga an vaiin 12 an nei a, chungte chu a upat dan intawtin pakhatna Thuithangi Sairang Sihmui, pahnihna Lalbiaksiami leh Satawm, pathumna Lalthankimi Aizawl, palina Lianhmingthanga leh Satawm, pangana Zodinthanga Thingfal Mizoram, parukna Hualhmingliana Tahan, pangana Ralkapthanga Tahan. Pariatna Lalremrunga Kima leh Aizawl, Pakuana Vanlalngheti leh Satawm, sawmna Chalsawikhumi Singapore, sawmpakhatna Zopuitlang Siamlian Mawi USA, sawmpahnihna Vanlaldinpuii Aizawl. Dungtlang Lal Pu Vanpianga hi kum 1949 atanga 1994 Laltlawm thleng Dungtlang khuah hian a lal a. A la naupang deuh avangin rorelna chu a pamiten an chenpui a. Kum ruk chhung lal hmanin Sorkar inlumlet avangin khawtin lal chu an tlawm ta a, ani pawh lal atangin a lo chawl ve ta a ni. Kum 1957 Kawl phaiah an peng chho ta a. Pasaltha Pu Vanpianga hian Mizoten ram lama thangchhuah pa ni tura sahrang kah nge kah ngai zawng zawng a kap in vek a, sa 237 a kap a ni. Kohhran upa atan vawi thum tum thum thlan tlin a nih hi a ropui khawp mai a. 1986ah Zopui Awksa tlang Presbyterian Church of Mizoram a Myanmar ah upa a thlan tlin a ni a. Tichuan 1997ah Siadoah a pem lut leh a tah pawh chuan upa a thlan a ni leh a. Tin Siado tang chuan Satawmah an pem lut leh a, tah chuan kum 2001ah upa ah thlan a ni bawk a ni. Chutiang chuan Upa Vanpianga hi Dungtlang lal a ni a, pasal tha a ni a, Kohhran upa a ni bawk hi a fawmkim hle niin kan hria a, ropui kan ti a ni. Thlanna Ui chung zela kan thlen ta Upa Vanpianga Famro lungmuala zal turin a sak hming a chuang ve ta. A duai dil lo zo hna tlak val zawng zingah Lal pasal tha leh sakhawpui thiam nih a fawm e khua lianah. Kan sawi kan hril, kan vangkhaw ngurpui a fam ta. Pial lei chhuah tam kara chham ang zal tur an zo. Kan phal lo che asin. Mahse pial ral vangkhaw kawt chhuah an thang chhuah diar khimin thang chhuah pa zo za zo tiin zan a chibai an lo buk ang che. Mualzapui Garden atangin thlan kan lo thu e. Dungkhawpui Lanu leh Valrual te i pualin raltha talin min rawn thlir teh i khua leh tui te. A i emaw kan tuarah vanpui a chin. A lo lawm ngei ang che, i biak lai chung khua nulengin Mangtha, Mangtha upa van pianga awm e. Awle, kan hruanna hun kan hmang chhunzawm nghal ang a, e MUP te kha an inrin chuan ngawi rengin kan ding ang a, darkhuang haw turin tunah an lo sawm e. Ka lo tawngtai ang e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hun tha te, ni tha te min pek a. Dungtlang khaw mupui te hun hei leh chen min hruai laiin kan lal hnuhnung ber chuan vawiin ah hian a lei taksa te zala awm turin he khawvel a lo chhuahsan ta a. Tichuan Lalpa Dungtlang mipui ten kan uiin kan zahin kan ngai em em a ni tih vawiin ah hian kan rawn puang chhuak a. Tichuan helai hmunah a thlahna hun te hmangin he hmunah hian a taksa te awm lo mahse kan rilru in kan ngaihtuah a, kan ui em em a ni. Tichuan a kalsan tak a chhungte pawh nangman awmpuiin thlamuan la, he Dungtlang khua pawh Lalpa tunah chuan lal nei lo kan lo ni dawn ta a. Kan khua a harin kan baihfaina chen te a awm ang chungah chuan nangma thlamuanna leh awmpuina kan rawn dil bawk a ni. Tichuan kan kal zelna turah Lalpa nangin min kaihruai la, he khua hi nangman min theihnghilh suh la, kan tana tha turin ro min rel sak zel la kan duh a ni. I hming ti mualpho leh i duh loh zawng tiin hun kan lo hmang tawh ang. Chungah te chuan Lalpa min ngaidamin nun thar, malsawmna thar nen ke kan pen theihna tura hun tha leh hun duhawm te kan zavaia min siam sak a, hriselna tha te nen i awmpuina chang tura min buatsaih thar tur chein Chhandamtu Lalpa Isua Krista i hming thianghlim ni khawngaihna kan rawn dil e. Amen. Aw, tikhan. Surna hun kan hman chu kan duh tawk thei ta e. Aw, lo kal zawng zawng te chungah Branch YMA hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni.